ตุนทุมาวิดีโอกันที่ตัวเฮปุจามาทุสวยนี่อะตีลำปังเฮขัวแล้วถ้าวิวะกระเรนเอาลาวะเองวิวะอะตบละมาคันที่รุนเจตูเลอรวรุนสูตูคันขัวรุนติทิมคุบมาสวยหลักเหล่าเสียอันตบสั้นไม่จีนิสีลาวะเอาวิดีโอตะโปขาเอ็นฮัลโหลเสมเดวนี่ปนฮัลโหลง่ายชัดตู้เตเลฮัลโหลที่ตู้เตนะอินเบเซียเทียมนากันเงินนะจอยเบอร์จวนอัตรงอาคาอเฟียจวนฮัลโหลมุมกันดุตอกวิววันนี้เอาวิดีโอก็จะเอ็งโปดิสละการันสวยงคานง่ายชัดตู้เตเลฮัลโหลที่ตู้เต้นอินเหล่าเทียมดอนเนี่ยตุนจุบาเฮียนปุจามันทุสวยกันง่ายชัดโดนะไอทุทางไงน้องเดาไม่เนี่ยกันนั่นเรวังอะอามาลมาตุรตูเอาจัดมายาเฮียนก็สวยนะคนอารมณ์นี่เลยดอนนี่อะไรแต่การนั้นสวยโฉล่ะนี่สวยอังคารนี่กูสวยอังคารมันเดี๋ยวตัวจังข้าการิรู้ว่าเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่สี่แล้ววะอันนี้เนี่ยที่กันกรมนักหุ่นเริ่มจังกันในที่วกสิแล้ววะอะไรดูมังสิแล้วให้กับคนไล่แรงกันนี่ตรงเริ่มจังอันที่รถไม่ก็บังเบาเลยต่อขบไม่การิรู้ว่าวังไล่อังคารชวนก็ใช้เทียมต่อแค่เราจอกงอามาจะใส่แหวกซิมคัดใช้ก็เสียก็ทุกใส่ด่านที่ก็ใส่เละใส่นู่มีใส่ด่านอังเนนให้ในนังเราเด็กทีน่ะคุณเริ่มจางใส่ที่เราไม่ใส่เราว่าหันรีรัลหรือว่าตูจะก็อุ้ยเวเด็กบอกเสียก็คนไล่แรงอันนี้เราคนไล่กันนี่ตรงที่ส่วนที่เห็นกันนี่กูรู้แต่กันนี่กอมชุนร่มตรินุดดอนชุนเนี่ยนี่มีแต่อ่างปะเทียนถูใบบุลบุงเลยจังหันเกว่าหันเชียร์ที่กระจิงเลยว่าอินหันอินติอุรชุนเลยปุยถูว่ากันมั้งข้ากระเทียมเวลวะตัวบางส่วนนี่กติไม่มานี่อินเทียมศพนั่นแต่ปนยังอีชัวแต่ปกหันไบเบิลถูจูอารมณ์ละจอลในใส่ส่วนสุดที่นติขาติไม่ขาติไรหุ่นขันบุ้งเลยจางแต่ปนเสียกบิกเหลวเนี่ยอย่างขันไบเบิลละส่วนมันนิติขากันเหลวเสพเทียมไม่จูก็ใส่ดูตักไม่จูกลางสนนะถัวเนี่ยเลยลุงกลางนี่ละวินทุ่งกลางขัดสนง่ายจู่กันสนเทียมเหล่าจวนนี่กลางที่สนง่ายเลยลุงกลางสนตูรกันนี่ละวะส่วนไบเบิลทั่วจวนที่เราโพละขันกอรินทั่วมีตั้งแต่นั่นแหละขัดทุนกลางสนเทนขบเฮียรินนับฟังกิมในมาอีละเตตียมังไงนักกันในสีเหล่าจวนเอ็งมากันละวังเตตียกลางที่อสนด่านกงสังมังตีฮะกันเสถียรตูระกังไงเลยลุงกลางนี่เราวินทุ่งกลางกันสนง่ายจู่ไบเบิลเรียกจางดังพอให้ตีน่ะสวยเลยทุ่งมาสาสุดเดมมินเหล่าเซลล์ปัญหาตันมุนนันจงเหล่าตูระติเลยนี่จู่วางส่วนทุ่งกลางสนตูละเอ็นตีนานสินัยกลางค่ะสนง่ายตัดไม่กัลวาริกลางโปะค่ะสนเหลือละง่ายไซออนกลางกัลวารีค่ะกันตอบนะตูเรมอนเตียตั้มตักเห็นอันนี้มีอะไรวะหินสินัยกลางค่ะกันตมเล่นนะตูปอนสวงบอกเลยวะส่วนสินัยกลางจังกัลวารีกลางสนกันง่ายส่วนกัลวารีกลางจังไซออนกลางจู่ไซออนกลางจู่ลุงรัวนะไซออนนั่นนี่ตัวกลางเทียงหินอินตีนัดนะตัวเรารำอันนี้จู่ลัลปันมินเตียมรำจู่นี่จู่กลางจู่เข่งเหล่าเฮียนกัลวารีหินจันกันโคกัดเทียสินัยกลางหินจันกันโคกัดเทียบกจู่วางส่วนสินัยกลางจังปะเทียนติลอมกันตุ่มขจวนหุ่นมัสซา
ทุทุงมาสาสุเดมอมินอมเหลาสระปัดนี้นะตูร์ตานอาตานหุนันจงเหลาวงเตียงคานขาสินัยกลางด่านจอมตู้เต้นนี้อินเสียแต่ขันอีสัวขันแข็งเบตันนี้แต่ส่วนอันจมตักเทลว่าวางคานสินัยกลางด่านค่ะจอมมาอันอินง่ายนี่ไม่อะแล้วอีสัวเพยส่วนอารอนใส่ด่านส่วนไม่ใช่ไงเมลสู้อุยเรอารอนติไม่อะอุยเรเราโมกันอินตีลาขันอุยเรกันเรานี่เดร์เทียถึงสู้แล้ววะอูน่าหัวสุดตัวถัดเตียตัวถัดเราโมอินตีพวกตัวถัดกันเรานี่เดร์เทียสุดที่อย่างส่วนแล้วลีสัวขันอารอนคอมเพลนติไม่ยังอารอนทุกมาสาค่ะอารอนกันเซลโซเซลนี่ส่วนบางส่วนอาเซียกอังอาคารอัตมาคาลาคารอิสวตรงกับอาคานินถ้าเตียนสวยตายละสุดที่อย่างส่วนนินช่วงริลลำนุนอารอนเอ็กซ์เรย์นาคารอิสวคารกันถิ่นลุงพิสุตูมาฮีมีเฟลตักแรงกันอมลาวเซียเลสิเลเลเดอร์บุมมังกันนิเซียค่ะอารอนไฮลังละลิสวคารสุตั้มตักส่วนกันทุสัยดานะจังเตกันทุเสียก็จังเตหันเสียเฮียนเฟลตบีกเลลิงตบีกเรียวอังอินง่ายซุงว่าใส่เฮียมันนี่มานี่อินดูตอกตักซุงเลมานี่เฟลตบีก็อินเซซุงว่าทุสัยเฮซุอาเซียดเทียนี่อาเซียกปอนี่จะเสียร์ปออินอาเซียดเทียเท่าว่าจุดอย่างส่วนอันใส่จังปอเฮียนตู้มาหิมีเฟลตักแรงนอมเราว่าติบกเสียปะเทียนทูอินกันเฟลเราซุงมินเฟลมินผมนะเสียฮิกันเฟลนะซูนี่ไม่อะกันมิโซปีปูอุปาเตละผัวถ้าเราว่าจังอันผัวเตะเราลุ้ยไม่อะหุดเสียฮิอลังเสียงเด็กเดบะอีเฟลนะซาระกันลุงไงละวังเออตียอันตียสุดที่ส่วนอัฟเฟลนะซาระลุงไงเราเวลิกฟังกันนี่เสียแต่พอฮีกันอินเสียเสียนเราส่วนกันเฟลตาวิวโมอินติฮิอลขบเมียมานี่เฟลตาบีก็มีดังเฟลตาลวะว่าเสียดน่าจังปัทยันทุสยโมเสียก็มาพอฮีอาหิมจวงเราตู้มาหิมเฟลตักเรียนเราติดซิงกันเตลทั่ววางินจู่วางินวันนี้พอฮีนกลางฮีส่วนง่ายชีนะจู่วางจวนปัทยันทูกันจิรเฮียนกงขัดเจ้าไล่ขัดเจ้านัดเดียววักลฮีออกมาอาทิดังอัตมันนี่จู่วางส่วนมังไงในด่านโจฟังกิมนานี่อาทิยาไปปฏิยันถูส่วนมินมังไงน่าในส่วนด่านโจฟังกิมต่อเสียแต่ที่จู่ที่ยังเซลส่วนลลิสัวพกขานินอันโจขันจิตติดตัวด่านจงสิงเราปุยเบรางอันติขันอีถิ่นลุงจงอิสักนะจงขราวจงอินลัลปาจุยมังไอตูระนี่อาทิยาซุมิโจอาชวนนังไม่มังไออังนี่เวงเตมังไอตูระนี่ที่เฮียนด่านจงสุขายคอมวิคเรียติยาจุดที่อย่างส่วนมินมังไอถ้าจุดถัดโดนหรือวะอุยเรโดนหรือวะจุดที่อย่างส่วนมิเลมเบสุที่เดปมิเลมเบลาวะมุกันอินติลายเฮียนดูอามจุมิเลมเบียมินติเสียจู่วางส่วนเจ้ารัมคริสเตียนเขาเตหิอบิกตักส่วนกันดูอามนัสัตเสียมานี่มาเสียลนัสเตกันงาเสียดิกอดอกปอทุลวะอินไฮวูร์ตุมตะแรงกันนี่เลยลุงที่ละปอนิสระขราวละมาปอนิสระงินเอ็งกันนี่ตักเราเสียกันอินมุทัยสีละวะจู่วางอินปะเทียนทูตักส่วนมาปะเทียนเมลมุฟิอาตัวเปียงอามาเมลไอมุเชียงทีนะจู่วางดาร์ทลังอังนี้ลลิสัวกับมวนเตียมานี่มุมีสีละวะลลิสัวมัวอินชาลเขาฮีลลิสัวมวนนี่ละวะจุดที่ยังเซลจวนก็ใส่ต่อแต่พอมังจบปัจจุบัน
kamit ngei hian ka vun te ti chiatin om ma se kamit ngei hian lalpa chu kala mudon sia tia avun te chia ta khatiang anga khoi hli na boma pan chiaina ati se om lai khan khati khana sei chuaka te chuan pathian an mu china chuan amit ngeya pathian a mu china chuan amma a in mu chiang ta chu wangin keima hi ka in tena vudle vai vuta thu in ka sim ta ati khanin enge a sim kan ti chuan a ui re mante atual tha mante aru ruk chin te khani lova fing le fel kling a in ti em na lai kha a sim anga yani chu wang chuan tuna hian tlang kan som thiam lo vai chuan kha sinai tlang kha kum khua kan omna turen lo chu wang chuan kan som zelang Calvary po chu kan tom hlen na turan lo luru munani a inti nak na munani a thi na munani a hun rap thak takani Calvary po khati tak taka chuan amaro chu Calvary atanga lo lang i thirang Calvary tlanga ati ta chuan alang chandam tu na ka chuan an tile sia Calvary tlanga tanga lo lang tlang pakhat lo lang le chu Zion tlang ni ta zu Zion tlang chu tlang thiang hlim inti nat na om to lo tlang ania wangin chu ram tiam kanan nun Krista khani tani chu nun Krista a lo chuan tu ma hi kan in rem don lo kan in mangai don lo pathian thu tak tak alai mu po lova apil pona be vakhia ol khop maya chu wang chuan he hun ruk hlam them kan kai na sal tuka lazara tuam na puan hel ngai ang kha tho re uai si ma se tuam na puan le na tho ani lazara tho kan niang ti hi la om khop maya chu wang chuan isua tho nga ya isua tho don chuan a tuam na puan ta po kha thana khana lo la om vekani a tho san dai maya ke ni chuan lazara puan tho anga puan tuam hlom chunga tho kan tum thina kha khani lawin isua tho anga ya chu wang chuan voina zoram Christian tena pathian thu kan han soidana hi chuan kha hun ruk rau million ni na a hlam them kai khan lung oina ha dam na nei lowin keimani chunga thil lo theng te hi kan se thiam thei reng lo wa chu wang chuan kan sia thiam thealal rem ruwa takarin ha thiam chuan eng po hi kan chunga lo theng sela lalpa rem ruwa tani lalpan remati ania phalani ti na thin lung kan nei thiam nga ya chu tilawa kan tur lo tur kan tong lo tur tong kan ni lo tur ni anga kan in siata kan thin lung anat du zia hi kan chan lo tur change mo kan chan tur chang lo mo kan in ti na te hian kan ril ru hi adam theilo alung oi theilo lung oi da tel lo win kan dam chung nun kan mang thina ni chu wangin kan hun tong tur kan tonga kan chan tur kan changani kan ni tur kan ni chia tia lal rem ruwa ta kan in nga thiam huna chu tiang ang atang chuan kan nun zok hi alo ha chol don ani chu wang chuan nakina khita van rama kan ti rual hian kha khangai lova voin nia pathian tan chol na kan lo ni a ama pathiana mi ka chol na tur tak ai chuan keima ni chol lovin ama zokin keiman ka chol tirang cheu ka ngong kolbat ula ati angkhan aman min chol tir na tura chuan eng po kan chung lo khenga piangi lalpa rem ruwa thani ti kan pom thiam huna kan ha damang kan chol mai don ani chu tilowa
voin dia chuan kan ni lo tur ni ta rio voin siat na te tong lo tur tong tlata in ngai na te a chuan kan lom thei lo kan nuna a ha dam thei lo a zang khai lo chu wang chuan eng po ka pian hlima tanga voin ni thlenga ka hun tong zong kha ka chunga lo thleng tur renga lo ni ka sual wanga tuar po ni la kha pathian in arem tia phalani mai chu tiang chuan thil a chelama chau ni lovin a thalama po thil lom om lama pon slang ka chunga lo thenga piang hilal parem ruwa ta ni tia kan pom thiam lo chuan a thalam pheisu ma ni theina le thiam na le that wange mo te kan ti kan chapawa kan uan pha thi ni chu wang chuan chapo thei to lo nun kan nei anga ya chumi chapo thei to lo nun kan nei na tura tan chuan chu hlam them zong chu atlak fai anga ya kha mi hun ruk hlam them kha pathian hi ti sak ngai pathian an lo kan ti sak ngai to lo kan ti ang khan that na le ti that po nei ve to lo kan ni na te kan nu na a chian anga ya chu ti lova mi hring lam that na le fel na te kan lo la choi wong chewani chuan pathian ngaya kan tling tak don chuang lova chu wang ni so pate po kha kan soi le soi nu ama a in mu chua chia khan pathianan melan muwa ama anin mu chua chia khan mal som na thara dong le chia mai ni voinia hian ma ni in mu chuak thei lo ma ni in hre thei lo kan ni zia hi kan in mu chua na tura tan chon pathian kan mu chian anga ya pathian mu chiang tu ta chu ma ni a in mu chiang thina ni dar khalang anga ni awangin so wangin kan ram pathian thu zirdan le zirtir dana hi a fu tok lo riawa siat na kaneya mi hring that tumna bible thu te ti dik tum nei kan khata kan ti dik seng zo tak bok si lawa chu wang chuan kan fel lo chung aman felamin pom na te klinga min ngai na te kha nia chu wangin min chantir chimbalwa zamvel salem kul chung khi kan thu lo lal thu thleng min chantir ati ni kan thu lo ani reng ani chu wangin kan thu lo ani nang khan min chantir chu enge ni kan ti chuan chu chimbal zamvel han ti khanin kan ngai ruat na tanga hetia chimbal tak lam ni lovin pathian ro puina moina kan mu fia theina tura tan chuan min tiam ram kan ni phak lo pui a thisen zara le tharau thiang hima wanga pui thiam ni na te zol nei ni na te pathian lalfa ni na te min chantir te hi kan thu lo lal thu thleng chu lo ni renga chu tiang chuan kan mi hring hian eng mo ti hian ro pui sak na wana chuan thut lal thut pha te an lo hunga kan thuanga chu ta chang chuan na ro te kan relanga te kan ti thina chu tiang ani lawa chu wang chuan chu ai chuan keima ni kal tlanga pathian ina ro rel na tur te kan ni na hian kan tling lo chung hi ama zok in min thin tir na te chu ta chuan kan hlima kan lom tur ani chu ti lawa kan thu ve wang renga fel ni hlo te kan tin wanga tling ni a in ngai na te kan nei ani chuan bible kan ti dik na awanga ti dik tu nia kan in hriat na atanga kan ti dik zo chuan si lo laia ti dik bi ka kan in hriat na lai ai chuan in uan na le chapo na in ngai hlut na te siama chu wang chuan a mi hring lama hi chu tu ma hi bible ina soyang khan mi fel tak reng kan om lo tak mewa chu tiang ya wang chuan voinia hian tlang son angai thina ni chu wangin thu thung tlang kha kan son anga ya sinai tlang dan thu thung kha kan pathian to lova chung zong chunga thu nei tu pathian kharau thiang hlim kha kan pathian a hun to chu wang chuan kalvari tlang te po hi ti tak chuan a thu hla i chuan kan soi ro tui thiam khom mai ama ro chu
khak amun tak kan la khen lo kalvari atang khan misual thi na alo ni lek fanga kan thi na atang kha chuanin engma thil ro pui le hlim om lo ama chu kha thi na tanga thole na nun tharram zion tlang kha lalpan min la tiam ta zo ka chu wang suan kalvari tlang atanga zion tlang min tum sak min gol puya tum zo ka hi lalpa chuan keima ania kan fel la le kan that na zong ni hlam them kha imi hli fai veka mi pai sak veka ama van thuama mi thuam kha pathian thil tum zo ka nia chu tilawa mi hring taka pathian thu zom tavia wakarin khiat na te kling ta bi ria wakarin ngai na te hi chu pathian ngaya a kling chuang der silawa chu wangin tu ma hi me fel tak reng kan om lo tak mewa chu kan in khiat chian silo chuan tuna hianin adik tak chuan tu te mai po hi kan in mangai tak theilo kan in rem tak theilo kan lungrual thei tak lo ani chu engtin nge ni ang kan ti chuan ha tho le na rama kha chuan du dan po nei thei to lo du lo dan po nei thei to lo du tok sin po nei to lo lalpanati ti turin ani ni turin lalparo puina tur tan chuan eng po ka chunga lo thleng ro se tia kan in pumpek na le kan in han zo na zela khan pathian kha kan chunga lo loma alo lung oi thina chu ta chuan pathian kan chunga lom chuan ke ni po pathian chunga kan lom thina ni kan chunga pathian a lom miau lo chuan ke ni po hi pathian chunga kan lom theilo nu pa po ni tho pasal khan nu pui chunga lom tat lo chuan nu pui po kha pasal chunga lom theilo chu tiang chuan ya wangin voinia po hian pathian thu kalphung a oma kalphung nei omze nei ania a omzia kalphung ani na atum kan riat thiam lo chuan kan nuna ha em zela kan tuar lo tur tuaremo kan ni lo tur ni emo kan chan lo tur changemo kan chan tur chang lo emo te kan in tia kan ru a se oma ha thina chumilla ka tanga chol ha dam na tur zion tlang atang khan khovel hi kan khir to jok turani chutilawa khovel in del be tira khovel hi kan phur chuan chet ngai na om to lo chu wang chuan khovelin min del be thina chu wang chuan khovel chunga leng kan ni theinan ta siam tu porati kha lalpa tharau kan hena chuan kan hmalam thima kiang zel thin khovel buale se omna hnuai che in kan leng angi rama chuan alo te to ni chu tharau lam nu na kan len na turani chu wang thu thung tlang kan sona tharau lam nun zo ka tlang thiang hlim kan lu anga ya chu ti lo chuan tam takina kan be sei dan anga tlang thiang hlim valua tum em kan mi ri ngot kha tok lova keimani hun thewa krista tho ma huai tu ania chu wang chuan keimani hun thewa zel hian thole fa ni na te po hi voinia hian kan chang the ani nakina kan ti zo veka chu thole na po van ram kan ti po nakina kan ti zo veka voina hian thole fa kan nia van mi kan ni hi ngai ni chu ti lova kan christian na Paul kan ti dan le biak dan atanga kan in zirtina kalki te in anglo awanga in en sanna te hi atam lutuka hei hi pathian thinlung tina tu ania chu wang chuan tu ma hi in du tur kan om lo in ngai lu tur kan om lo wa kling ta bik po kan om lo wa chu wangin tuna hian pathian du dan kha kan du dan ani ve theinan ama pathian chu mangai na nia wangin mangai na pathian atang lo chuan tu man dan hi kan zom theilo
zom ta in ngai ang mai la dan zom kan pling chuang lo pathian nga ya chu wang chuan ama kha mangai na ania ama kha dan zo fam kim na chu ni ta zo ko ni chu wang chuan ama a kan anga ya chu wangin tlang thiang hin Zion tlanga lalpan mi asom chhozel dona sinai tlanga tan kan kho thiang lo Calvaria tan kan kho thiang lo Zion tlanga lalpa huna ama kha Zion tlang chu ni mai ti chuan atan ke ni po Zion tlang kan ni ve ama se na tura tana siam kan ni ang khan ke ni po ama kha kan che na tura ni ya ama kan zel lo chuan lung oi na te ha dam na te lo wa chu wang chuan ama kan tluk lu zel anga ya kan mi khing te chuan som tam tak tuar mai la khiat thiam na le lung oi na le ha dam na kan nei tho si chuan ni a hlu ani chu wang chuan tu tiang se na po se thiam zel nu na chuan pathianin mi loi lu adua chu ti lova thim to ni o to don to poi chung lo thim to ni atom ari to mo thim nia chu wangin tuna hian ni han sei don chuan karil ruwa a lai arun kal zut ang kha chuan ka sei thiam to lo nanga amai ro chu tuna hian pathian zokina min du dan zok hi se thiam theila kan zoram Christian te ring tu te kan kal ki le ti dan le biak dan te kan pathian awang kan in en san nei su i are tha te bin karinga kan in lung rual thei to in karinga chu wangin ke mani phun ruk lam them ka ti maya helaya lazara tuam na puan angkha khel ngai kan nia chu wang chuan heta lali suwa tho anga kan tho anga ya he kan sil puan khovel sil fen ro pui na le choi moi na heng zong li thabekin van thuam kan in thuam a hun to ni van mi te kan nia pathian kharau zara chu in ti van mi pori lo ama kharau zara chan van mi ni na te kan lo nei to chu wang chuan he tlang som na konga hian zoram Christian te hian tlang som ngai ani ti po kan khelo wai the leilung tlang chu kan som don o zong lo maro chu ai chuan thu thung tlang kha son ngai zo kani voi nia hian chu mi sung chang chu karil ruwa mut han sei vele kha ka du de wani an sei vele afia zo lo mai thea chu wang chuanin voina chuan Zion tlang kha kan address kan tum ram chu pathian min tiam ram chu lo ni zo kani ti de kha thiam lo dewin kan ran sei vele nok ani